Tunlai Zoram mipuite rilrua lian ber leh kan ngaihven ber chu kan MCS Chapoa leh Rangvamual Camping lam hi a ni deuh thup mai. Ni e, tupawh hian ngaihven tur dik tak kan ngaihven niin a lang. Thawm pawh an nei lian dun ngiang mai le. Kei thingtlangpa BA pawh pass a hnek a, pawl sawm pawh zir chhuak zo lo hian MCS Vala hi ka ngaihsan bik loh em avang leh Pu B Zalawma dinhmun tur ka ngaihtuahin ka lo khawngaih ve em avangin he video hi ka rawn ti chhuak ve riap mai a ni e. Khawngaihin min lo subscribe ve dawn nia. He video a kan MCS 2014 Batch Under Secretary Finance and DMR Daniel Sailo hian October ni sawmpanga zana a nihna chhuang tak chunga a pa rual a pu zawn a nupui pa ngei mai kutthlaka tham lo leh hmusit tak maia zam map loa an tawng khum piap piap mai kan hriat khan rilru hi a naiin insum har duh khawp mai. Engpawh ni se Pu Zalawma leh a chhungte rilru nat tur zia kha chu tu pawn kan hriatpui vek ang a, chu lam chu lo dah tha ta phawt ila, rilru nat thlak deuh mai chu keini thingtlang pa min hmuh sit tur zia kan ngaihtuah hian a na ka ti a, ama pu zawn ngawih ngawih pawh nang pu tar Thingtlang pa BA pawh pass tawh kha maw? A chapoin thingtlang lam hi te chu mihringah pawh a ngai lo, a mawng a tih theih hial awm sin. Thingtlang Khua awm lo ta se khawpui hi a awm chuang bik dawn em ni? Thingtlang tel lo hian khawpui hi enge a nih chuan? Daniel Sailo hian MCS a inziah tin hma tal te khan a hre ve em em lo a mi? Keini thingtlang pa phei chuan MCS val meuh te hi chu kan dah sangin engkim hre hial turah kan dah hmiah mai sin. Mahse a lo ni bik hauh lo mai. Chuti nih chuan he kan officer pa hi Mizoram Chapo Service a nih hmel ta riau mai le. Engpawh chu ni se, keini thingtlang pa hian he MCS pa chapo tak leh aia upa zahna hre miah lo khawpui nun hi kan awt em em bik lo a ni tih hi lo hre ve mai mai se kan va duh em. Dampa Group yma thuchhuah hi a pui rap rap khawp mai. Dampa Group yma huam chhung rap tawh lo tur leh thingtlang mi a hmuh sit em avangin thingtlang lamah chuan a hmel an hmuh duh loh thu an chhuah a ni. Tin, Local Council leh Tuikual North NGO intelkhawm thuchhuahah chuan Daniel Sailo hi an veng tuikual rap leh tawh ngai lo turin thuchhuah an ti chhuak a. A mizia ang hi khawtlangah a him lo a, hetiang mize pua sorkar hna sang tak a chelh hi inmil lo an ti a, a na thei ang bera action lak an duh thu an ti chhuak a ni. Awle, he buaina hi engtin tin emaw an inberem leh anga engmah case mumal awm lo hian a zuzi leh mai mai angem tia kan lo thlir mek laiin Pu Zalawma chhungte lam FIR theh luh chu Police lam hian bawhzui nghalin IPC Section 448na, 352na leh 323na te angin thubuai an ziak an ziak lut ta a ni. Tunah chuan eng chen nge a tan dawn? Awlsam tein ni hnih ni thum hnu velah belin a chhuak leh nghal mai angem le? A nihna sang tak te vang hian awlsam tein a chhuak leh mai mai lo maw? Lo thlir zel phawt mai teh ang u. Mangtha, hun hman nuam vek u le.